Chibai leh vek ule, vawiin hi July ninga 2025 inrin ni zan a ni a. Vawiina thil thleng hian min ti mu thei meuh lo ni. Tunah hian zan dar 12 a pel tawh a, July ni ruk te pawh kan ti thei bawk ang chu. A hmasa berin in lawm em, in hlim em tih hi zawh cheu ka duh a. Vawiin inkahnaah khan lehlam pang chak zawk nia lang thlawptute leh an supporter te chu an lo lawm viau mai thei a ni. An lo hlim ru viau mai thei. Amaherawh chu thil hi ngun taka kan ngaihtuah a tulin ka hria a. Unau leh unau inkara chak zawk anga lo inngaih avanga lo hlim a lo lawm viau rikngawt te kha thil tha tak a ni lo a ni tih a hi. Khatiang rilru pu kha kan lo awm a nih chuan a lungchhiat thlak tak zet, a pawi tak zet, rilru put hmang dik lo a ni tih mawlh mai hi min lo hriat sak teh u. Vawiina ka awm dan chu ka rilru a hah a, ka lung ngai a. Pathian te kan han au thin a, hun harsa leh khirh tak kan hmachhawn lai hian Pathian erawh ngawi tlat zel mai thin si a. Chhungril tak hian pawi ka ti em em a, mahse kan thu phak lohna, kan thu ve phak thil a nih miau avangin tih ngaihna awm si lo a. Chhungril a tap a, a takin mittui kan inhru a, thin a rim em em bawk a. Chutiang chuan vawiin July ninga thil thleng khan min nghawng na em em a ni. Keimah ang thoin ka rilru ang pu mi pu ve te chu in lo awm ka ring a. Ral khat atanga tih theih em em nei chuang si lo va, pawi tih luat avanga lungngai rum mahni thut hmuna mahni awm hmuna Pathian ko a. Mahse chhanna erawh hmu chuang si lo. Keimah ang mi tam takin awm ve ka ring a ni. Kan lo sawi kan lo sawi ve hian awmzia chu nei pha lo khawp mai tih a chiang a. Amaherawh chu he hnam hi he hnam ka tih khan Chin hnam pumpui hi ni. tih min hriat sak ula. A umbrella, a umbrella lian thei ang ber hi kan rilru in focus se, he hnam chhin hnam pumpui hi lungrual taka inngaih taka, inhmangaih tawn taka awm hi mi tam takin kan duh a. Amaherawh chu vawiinnia thil thleng erawh kha chuan nakin hnu zela kan tuchhuan lo la awm leh zel tur te thleng pawh a history tha lo tak mai a hnutchhiah theih zel tawh dawn avangin pawi hi ka ti em em mai ni. In lungrualna te kan sawi thin a, in pumkhatna te kan sawi thin a, amaherawh chu chutiang lo lampang zawng zel chuan Chin State hi kan kal chho ta zel mai chu ni a, pawi tak zet a ni. He buaina hi ka channel ah ngei pawh ka lo sawi chhuak tawh a, Falam leh Mizo Lusei Duhlian tawng hmang inkara buaina ang zawnga chhuah tum tlat hi an awm thin a. Ni e, kawng lehlamah chuan engemaw chenah chung ang zawng te pawh chuanin a niang a chhan chu a hming putu te an nih miau avangin Mi tam takin an sawi a. Falam tawng a awm lo an ti a, ni e kan hria lawm. Falam tawng hian Falam hian tawng a nei hran pa bik lo. Hualngo pawh hian tawng a nei hran pa bik lo. Hualngo tawng a awm chuang lo a, Falam tawng pawh a awm chuang lo a ni. Mizo pawn tawng a nei chuang bik lo. Amaherawh chu tun hnu zelah hi chuan Mizo hi hnam ni chuang miah loin, tawng ni chuang miah loin Mizo tawng te kan lo ti ta a. Hnam ang maia sawiin ti hian sawifiah vak pawh ngai tawh chuang loin Mizo kan tih chuan kan hrethiam vek, Falam kan tih chuan kan hrethiam vek. Rilru kheuh beuh, rilru kheuh beuh leh kawi sawi, rilru kawi sawi lutuk avanga khang thil kan sawi a, an ni lo ni lo, lo tih zel rik ngawt mai. Social media ah hian chung mite ho lah chuan dak thei em em mai leh nghal a, a pawi tak zet a ni. Chutiang zawnga kan sawi dawn a nih chuan ti hian sawi ta ila. Falam leh Hualngo kan tih duh lian Lusei tawng hmang te chu Chin hnam peng zingah ro ro pawh inchen pawlh nasa ber, nula tlangval inngaizawng tam ber pawn nih ka ring. Nupui pasala innei tam ber pawn nih ka ring. Chutiang chu ni. Chutih mek lai chuanin a hnam leh chibil ang zawngin Tuna buaina hi kan sawi nih chuan chutiang te lo nih phei chuan kan sawi duh tal a hnam leh chi bil ang zawnga he buaina hi kan sawi duh tal a nih chuan chutiang te lo nih phei chuan Falam leh Mizo Duhlian Lusei tawng hmang kan tih te hi inchen pawlh nasa ber kan ni. Nula tlangvalah pawh inngaizawng tam ber an niang, nupui pasalah pawh innei tam ber an niang. Amaherawh chu vawiin thil thleng khan khawvel hmun hrang hranga chutianga Falam leh Duhlian Lusei tawng hmang te lo inchen pawlh thin te rilru hi engtiang takin nge a sawi nghin ang tih te hi in ngaihtuah ve em? A pawi lutuk a ni. Vawiina history khan Engtik thleng nge nghawng dawn? Heng pawl pahnihte ah hian zirna lamah pawh mithiam pui pui, kum lamah pawh a mi pangngai khawkhat parawn kan tih ang te aniang chu. Thiamna lamah lah ni se, finna lamah lah ni se chutianga chhawrna awm tak tak an awm ve ve a ni. Mi fing pui pui, lehkha thiam pui pui si. Engatinge hetiang hi, hetiang thil hi a thlen si? A mak ngawt mai tawrh. Mihring kan lo in an loh theih zia hi. Kan ngaihtuah leh suk thlek a zira mihring kan lo danglam nasat thin zia hian ngaihtuah ngai em? Unau leh unau inkarah buaina a awm a, silai nen chinfel a lo tul ta a. Chumi vang chuan kan unau te bawk pawi sawi lo nunau tam tak sahimna zawngin mang angin hlau leh thla barin vawiinah te khan tiau lui lian tak mai kha Assam Rifles ho te khan gate te ka lo khar tlat ta se engtin nge an awm ang le? Silai mu leng lak vel te khan an darah an lu ah an dulah an hnung zangah te lo fuh ta se engtin nge kan sawi ang le? Pawi kan ti liam leh mai dawn em ni? Sawi ngaihna pawh hriat a har khawp mai. Vawiin chu ka ngaihtuah rauh rauh a, mimal taka inbeih te hi tha ka ti miah lo a. Amaherawh chu anmahni pawh ka huat vang a ni chuang lo a, anmahni hi a kaikuang ka tihna pawh a ni chuang lo a. Mahse, tun hnua he buaina ka ngaihtheih loh deuh mai mi pahnih hming erawh hi chu rawn lam chhuah tulin ka hria a ni. Hmasain chhinnet hi sawi ila. A neitupa hi Michael Van a ni a, tunah hian Malaysia awm mek niin ka hria a. CNO, CNDF lam supporter niin an media rin rawl ber a ni. A ni hi. A ni tang hian CNO, CNDF chanchin chu a chi pachiarin a kan hriat peih loh thleng thleng pawhin a niang chu hriat tur a awm a. Tin, chanchin a lak khawmna za a 200 hi CNDF atang a ni. CNO CNDF atang a ni tih hi kan hriat a ngai. Mipuite hian tia ka sawi lai mek pawh hianin min ngaih lo fe fe, ei lo fe fe chu in awm dawn tih ka hre chiang sa. A chhan chu chung mite chuan support nghet, thlawp nghet in lo neih tawh vang a ni. Ka dik a ni, ka tha a ni, ka fel a ni, kan intih tlat tawhna tlang atang hi chuan mihringin insiam thatna tur engmah kan nei tawh lo. Chinnet ngaithla thin, CNO CNDF thlawp thin tan chuan an thusawi, an news rawn chhuah hrim hrim a hi engmah hnial kalhna tur a awm lo hrim hrim. Lo um e vek. Miin chu chu a dik, chu chu a dik lo. A dik an tih avanga dik lo tih ve, a dik lo an tih avanga dik lo lo tih ve rik ngawt zel theih tur khawpa rilru bul bal nei lo em hi em ni kan nih ka ti ni. Hei ni min khan a chanchin rawn chhuah tam tak hi chu sawi pawh ka tum lo a, a video pawh react ka tum hek lo a. Amaherawh chu Chin net lakah hian kan fimkhur a ngai, Zofa Journal pawh ka la rawn sawi dawn. Anni pahnih lakah hian i fimkhur ang u. Nimina inkahna velah khanin CNA in CDF hualngo Ralkap pahnih an kap tha tih pakhat hriamhma in hriamhma an bah an baih a ti. Hi hi khawi tawk in saw na theih CNO CNDF pawl in an lo than mi kha si lo sawm na phuan. Chu chu na mit in na va hmu maw? A tak in na va hmu maw? Na hmu lo tio. Nang mai na lam tang pawl i CNO CNDF pawl i an rak lo sim mi kha si na phuan. A dik ngai ngai maw? Evidence tak tak a um maw timi kha ziang hman na thei chuang lo. Engkim hi game play vek a nih chu. Zofa Journal darkar li liam ta. Zofa Journal-in ti hian a ti ve leh thung a, mipui sahimna an ngaihtuah avangin HPOCDF te chu an inhnuk dawk rih ti a ni. Dawt vek. Mipui sahimna hi ngaihtuah tak tak ni se khawchhungah an inkah tir nang. Mipui sahimna an ngaihtuah tak tak vang ni sela an hruaitu thenkhat te khan tawngkam mawi lo tak tak lehlam pawl tana hriat reng tur thu hi an chhak chhuak nang. Inkah duh tur duh tir tur khawpa thu hi an chhak chhuak nang. Eng emaw hi chu awm a ni. Min hrethiam ula. Ka rilru a na ve sia, ka thinrim bawk si. Chuvang chuan mipuite, chhin mipuite rilru leh tih tak zeta ka ngen duh cheu chu. Heng mite pahnihna an thuchhuah ah a dang chu ka sawi dawn lo, an thuchhuah zawng zawng hi ka ti mai deuh thawn a, fimkhur ro aw. CNOCNDF tan tawh i lo nih chuan Chinnet paina a rawn puan chhuah tur chu HPO, CDF leh CNA kalhna, an dik lohna, an kalsualna, an fuh tawk lohna leh that tawk lohna chiah a ni dawn. Hre sa rawh u. Chu chu dik ber, tha ber, fuh ber angin an supporter te pawh hian in lo ngai thin a. Chutiang bawkin Zofa Journal pawh a ni tho. Zofa Journal tan em em tu a HPO, CDF, CNA tantute chuanin Zofa Journal a rawn chhuah kha umm hetiang hi ni umm a nih hi. Awle, CNO CNDF te an dik lo nih hi. Mipui pawn ngaihtuah lo hei, anni chuan an rawn ral sai hmiah hmiah a, an ti leh mai dawn ni. Chutiang vel chu kan nia. Hei maw i mi pangngai nia kan inngai nih chuan ka ti. Tunah kei pawh Burma ka awm tawh rih lo. Kan khuaah chhingchhipah ka awm. Mahse chin hnam hi ka hmangaih ka hmangaih a ni. Mizo pumpui umbrella lian thei ang ber zawng zel hian kei chu kal ka duh a ni. Chumia ka thahnem ngaihna zawnah chuanin video te pawh ka rawn siam thin. Thenkhat chuan sumi duh vang, content duh vang te min ti. I inrawlh lohna turah i inrawlh lo ti tawh suh. Tha te pawh min vo. Velh chak tak tak tu te pawh ka nei a ni. Mahse maw kei chu mi pangngai mi puitling nia ka inhriat chuan ka ti. Mi na ti suh an tih avanga tih loh rik ngawt, ti rawh an tih avanga tih leh rik ngawt ang tawk lek khawpa rilru bul bal nei lo hi mawn le kan lo nih le ka ti. Chutiang chuan i awm teh suh ang u. Mi tam takin CNO, CNDF pawh supporter te pawh an ni. Anmahni leh an supporter te, HPO, CDF leh an supporter te pawh an ni. Thu hi i hre lo a ni. Zir chiang leh rawh. Thawnthu i hre lo a ni. Min titu Falam unaute zingah pawh hian tam tak an awm. Ka tawng hmanpui, tuna Duhlian Lusei ka tawng hmanpui ngei ngei te zingah pawh hian mi tam tak an awm. Private a min rawn hrilhtu te pawh an awm. Ih maw, ka hrilh ang cheu. Thawnthu hi kan hre lo em em bik a ni lo tih hi min hriatsak rawh u. In lungrual kan duh a, in pumkhat kan duh vangin khang thawnthu hlui tha lo te kha kan sawi chhuak mai mai duh lo zawk a ni. A hlahni kan thuanthu pawl kha kan theih loh ruangah si lo ho khaw. Pumkhat nak, lungrual nak kan duh ruangah in si kan ngawih theu. Reverend Pu Hremangana sawi kha Chin mi hmuah hmuah thawnthu sia lawng te rami kan si tih kha khatiang kha kan ni mai. Kan thawnthu hlui kha a chhe hlawm lutuk. A chhiat tawh sa nak laiin a chhe lai lai kan inpho chhuah sak leh nghal a nia. Engtin nge kan inlungrual thei ang? Engtin nge kan inpumkhat thei ang? Kan inlungrual theihna zawn te, kan tan ho theihna tur kan inanna lai te, thukhat vua ke kan pen ho theihna tur lai te, chungte chu lawm kan sawi uar zawk tur chu. Kan inpumkhat theih nan chuan kan in anh lohna lai ringawt kan sawi ten engtiang kan inpumkhat thei nga a ni lawm ni? Kei chu heng mi pahnihte, heng pawl pahnihte ṭan bur loh hi ka ṭan bur na lam side a ni ve tlat a. Tunah hianin July ninga vawiina indona inkahnaah pawh khan CNDF chuan flag kha an la thla tih thu te kan hria a. Thenkhat chuan kut kan lo beng dur dur ang ka ring kan awm hmunah te pawh tiraw an supporter te chuan vawiin an tiang chiah hian entir nan CNDF flag la thla tu te hi CNDF ni loin HPO CDF te hi lo ni zawk se ka dem tho ang. Kha flag lak thlak avang khanin hnehna chang ta an inngai anih chuan an tisual let der ang, an tisual khawp ang. Unau leh unau inkahnaah, inbeihnaah hian chak zawk an lo awm a ni maithei tun dinhmunah chuan. Mahsela hnehtu an awm thei ngai lovang tih hi chiang takin ka sawi duh. Hnehtu angah an lo inngai ni maithei. Vawiinah khan CNDF in flag la thla lo ta se, CNDF flag zar kha HPOCDF in la thla ta se hnehna chang angah inngai ta se, hnehna an chang hauh lo ang chuang a na. He khawvel awm chhung leh Mizorama Mizote kan la awm chhung leh Manipur-a Kuki Thado kan unaute an awm chhung leh Burma rama Chin tih hi a awm chhung chuan he unau inkarah hian hnehtu a awm thei lo. Ih maw mahse hneh dan pakhat chu a awm asin. Hnehna chan dan pakhat a awm. Chu chu inngaihtlawmna thuhnuai rawlh hi a ni. Mak lutuk. Unau inkarah chuan tharum ngah zawk, ralthuam nei tha zawk, chak zawk, ram la zau zawk kha lampang kha ni tawh miah lo. Thuhnuai rawlh a inngaihtlawm a. A tlawm zawk anga lang te hi lawm hnehna chang thin. Eng Pathian hi nge kan biak ve thin le? Kristian chu kan inti theuh bawk sia tiraw? Mang an thlak tak a ni. CNO CNDF lamin Pathian an bian tui em em a. HPO CDF lamin Pathian an bian tui em em leh a. Biak Pathian in biak an biak in ang Pathian hian in kap turin a ti dawn em ni? Kei chu tih hi ka ring lo hrim hrim. Mak ka tih leh deuh chu maw? Burma rama buaia tikhan hnam sipai Sipai sorkarna laka zalenna sual tura rawn ding chhuak in volunteer an rawn kal ta, pawl te an lo din ta a ni. CNOCNDF te an rawn ding a, HPOCDF te an rawn ding a, chumiah chuanin tikhanin ram te an rawn la a ni. Ram la han tih khan awm lo ram ni lovin hetah an ram chhung sa anga an ngaih te khan la ta. Hetah CNOCNDF ah te HPOCDF ah te pawh a ni tho a. Pastor te kohhran upa te anmahni a hma tunah pawh tho a ram chhunga ih an rorelna chhunga ah khanin mi thiam tak tak lehkha thiam tak tak maw mi fing pui pui khawkhat parawn deuh deuh kan tih te pawh an awm ve ve a ni. A hlimchhawn te kha chuanin inkah an tum vel deuh uai uai te pawh khanin ah khawtlang mipui te kohhran hruaitu te leh upa deuh lampang te tena an ngenna te pawh chu kan hre tho, kan va dem lampang zawng pawh ni loin. Mahse mak ka tih deuh chu hun hi a kal zel a, heng pawl pahnihte hian chung pastor leh kohhran upa te lehkhathiam pui pui khawkhat parawn kan tiang te pawh hi an thuhnuai an dah thei tlat nia. An thuhnuai kan dah an dah kan tih chuan. Kan lo tlawm la deuh mai thei a. An policy leh ideology ah hian an hruai lut thei tlat tho nia, a mak lutuk. Mak tak a ni. Hemi zawnah hi chuan mi chung chuang tak an niin ka hria. Tun tum ka video hi chu ka rilru na leh thinrim nen ka tawng muang keimah hi tia video han siam hi chuan tawng muang deuh chi hrim hrim hi ka niin ka hria. A takah hi chuanin ka tawng muang chuang miah lo a. Amaherawh chu zan in bik phei hi chu ka tawng muang zual khawp mai a, in lo en chhuak peih lo nih pawhin pawi ka ti lo a. Engpawh ni sela. Chin hnam pumpui thatna kan duh tak tak a, kan hmangaih a. A tang hma kan hai nih chuan tih dan kawng dang hi chu kan dap tur a ni. Vawiinni leh tunkar chho a inkahna ah khan mi engzat in nge nunna chan, engzat nge hliam tuar chiang takin report kan la hre thei lo. Eng pawh ni se, nakin zelah nghawng pawi a neih zel loh nan inkah loh dan hi chu kan ngaihtuah ngai ni. Vawiina raltlan Zokhawthara sahimna zawnga raltlan ringawt te kha a rapthlak turu zia kha mi sangkhat chuang daih an nia. Vawi leh khatah rin loh deuhin tikhan ral lehlamah an raltlan a lo ngai ta a. A thu hrimah lehlamah chuanin a mak unau theuh theuh mahni mi leh sa awmna a CNO CNDF unau te pawh an rin loh tak maiin in zu luh chhuah thut mai nih hmel leh nghal a, a pawi tak zet a ni. Khawchhungah khan nunau pawi sawi lo civil mi tam tak an awm tih hre ve reng a nia. Tin, HPOC, CDF lam lah chuti bawk sawi leh sawi hnu inkah an ngam em em mai leh nghal a, an han cho em em mai leh nghal a. Mipui civil mi khawchhunga awm pawi sawi lo dinhmun hi in ngaihtuah tawh lo reng reng a mak hi ka ti lutuk. Min awng hlei a indo em em a, zalenna insual a federal federal democracy in ti. Mahsela tuna inkal phung leh awm dan hi chu e dictatorship min awng hlei chiah hi indo a, a dictatorship na erawh hi chu la chhawm nun zel intum niin ka hria. Chu chu CNO CNDF tantu ni lo, HPO CDF tantu ni lo thlirna rilru dik tak a nih chu. Hetiang a nih hi chuan Chin State dinhmun hmalam hun chu a ngaihtuahawm hle ang tih ka ring. Ka video hmasa teiah khan ka sawi tawh a, lo ngaithla fuin awm em ka hre lo. Tahana ka la awm lai sanghnih 22 ka rawn haw thlak hmain Tahan putar pakhatin min hrilh ka tih kha. Ka tawngtaina Pathian hnenah ka dil thin a. Chutah chuan kan tlang mi silai keng ralthuam keng ho hian hnehna la chang rih lo turin ka dil a ni, a ti. A hming pawh ka sawi dawn lo, tunah pawh la dam ang. Thil kha lo hmu chiang em em mai nih chu. Hnehna hi chang ta ila, tunah te pawh Chin State hmun thenkhat hmun thenkhat han tih khan a tam zawk. Kan hnam sipai ten in han la a, Burma sipai ho mei khup zulin an han tlan chhia turu, kan han lawm teh reng nen an han tlan chhuak chiah. Tahan pa putar pa ina a sawi kha a hma daih kum thuma lo sawi tawh kha. A lo van sawi dik ve aw ka ti vawng vawng mai ni tun hnuah phei hi chuan Pathian hnena hnehna chang rih mai lo tura a lo dil chhan kha a lo van ril tak em ka ti. Hetiang buaina thleng leh tur ang hi a hmuh lawk sa. Tunlai tawngkam tak phei chuan zawl nei aniang a, thlarau miten sawi se. Chutiang vel chu ni. Chuvang chuanin engtin nge Chin State hmalam hun hi ni zel ang? Tunah hian CNO, CNDF te hian vawiinah khan tiru Tiau leh rih khawdar hi mi hualngo HPO ina kan ram chin an tih la tawh angin ngai ta in ngai ta se, hnehna chang angin in ngai ta se an flag te pawh an lak thlak sak a. Nakin zelah nge lo thleng dawn hriat a ni lo nia aw. CC leh CB buaina ang zawng te la chhuah phei chuan a pawi dawn lutuk, engtikah mah kan tha tawh lo ang. Kan thu lo sia, marawh chu kan vei a thahnem kan ngai a, kan rilru hi a luah khat ve bawk sia, sawi loin kan awm theih lo nih hi. Thil tam tak sawi chak ka la nei a, amaherawh chu kan video sei dawn lutuk a, khati chin kha kan duh tawk rih phawt mai ang. Video dang nen kan lo let leh thuai turah a ngai ila, chumi hma zawng chuan thlirtute inawmna hmun theuhah lo him ula, hlim chu har mai thei, amaherawh chu. Him takin lo awm ula, pawisawi lo nunau naupang te te sikul kal rual lek lek te pawh kha Pathianin vengin awmpui tlat cheu sela, in in hma hun tur in future ka ngaihtuahpui thin cheu hianin kawng leh lamah chuanin han sawi bawlh mai la, a thim ve lutuk ni hian a lang thin a, heng ringawt te pawh hi inzir hun lai tak, sikul kal hun lai tak, nunphung zir hun lai tak te aw a van pawi tak tawh ka lainat tak zet che u ni. Eng pawh ni sela, heng zawng zawng hi kawng leh lamah chuan Pathianin thil tha zawk thlen tir nan a hmang thei a. Chanchin tha lo tak kan lo neih thin te pawh hi chanchin tha zawk kan neih theih nan Pathian hian mal a sawm thei ni tih hi rilruah vawng tlat ila. Tan lam bik neih avanga social media leh comment na vela tawngkam duh tui lo em em ringawt mai te hi tun atang hi chuanin zia awm lam pan chho theih tawh ila a duhawm tak zet a ni. Tuna inkap mek te ai mah hian keinina kan ngaihtuah tur ni ta ka hriat chu pawisawi lo nunau civil mi mi tam tak ten silai vuan ve lo ralthuam keng ve lo tena an nunphung an hloh tur thenkhat phei chu nunna chan te pawh an la awm lo ang tih sawi thei ni lo nia aw. Chuvang chuanin heng ho hi an hma hun tur hi thim a ni. I ngaihtuah pui teh ang u. Hlau a thla bara unau leh unau inkahna vang a awm mek te hi an leinat awm lutuk. Chuvang chuan kan awmna hmun theuhah an him theih nan Pathian hnenah tawngtai pui la, chutih rual chuan kan unau pahnihte inngaih lo inghir ngho inkap mek te hian he an inkahna hi an tih tawp a, inremna an nei a, an thil tih te inngaihdam tawnna thinlung mihring atang chuan engti kawng maiin a inrem tawh dawn lo. Mahse, Pathian thu tang theih loh nia kan ngaih hi Pathian nen chuan engkim a tih theih tih Bible ringtute kan nih kha chu chu hre rengin an inrem leh theih ngei na turin Chin Chin fate zawng zawng hi in hmangaih leh in lungrual taka kan awmza ho theihna turin Pathian hnenah tih tak zetin i tawngtai ang u tiin kan sawm duh bawk cheu a ni e.